Ama sain Mizoram zonal chuan sipai kan buk vek a cheu American politics siri takle kovel thil thleng langsar zualte kan thlir ho don ani United States President Donald Trump chuan Texas State Attorney General Ken Paxtonan Supreme Court of the United States a lawsuit ta thelu chungchanga Supreme Court Justice ama appoint ngei poin an hol thua Trump chu alung oilo hle Donald Trump chuan just tu te ma hi an huai sen tak tak lo ani ti in alung oilo thua soya heti lai hian Twitter line hun rei taka tangin Trump a thu post te an lo block sak bok nen Trump hi alung oilo tak zet ani ni som pani December pathian nia Fox News in akomna Trump chuan dan ang thlapa tlantlin ni lo chak zong ni tir an tumna konga kan beile na hi ala to mai lawa kan bei zelanga malam panin kan kal zelang ati Trump chuan a legal team te chuan in thlanna a thil dik lo le in bum na om te chu kan hai lang zelang ti in Supreme Court chu thu dik hai lang turin an huai sen tok lo ani ati Supreme Court in Texas lawsuit an hol nu hian Trump supporter te lung oilo na a zual hle a pathian ni khan Trump supporter te chuan Washington DC a Jericho rally buasain mi sang tam takan pung khoma Trump supporter conservative Christian te hian boina siam lovin zaile tongtai chungin hun an manga thu saina hun te an mang bok Supreme Court building kota po mi sang tam tak pung khom bokin Melissa Coron chuan President Donald Trump tuka President tha hi kan la nei lo ani tina soi ni song poli December thotan ni khan state tina electoral voter 10 official president elect tur an thlanga vote tla te hi January ni ruk sang ni somni pakata chiara nianga hemi huna hian president tur chu achiang chau don ani heti mek la hian America rama boina in mung mek le America tluchemai tu chanchuak turin United States sipai ho tu te Michael Flynn le midang te chuan President Donald Trump chu martial law puanga America chanchuak turin annora he thu bua sai lai thleng hi chuan Trump hian engma ala soilo chanchin dang ingai thlak chun zomang Israel le Bhutan ram chuan kal liam ta in rini khan in lai chi na siam na turin in rem na an ziak ram pani ayo te chuan thu chua in trom siamin he in rem na hian Israel le Bhutan in kara thodun na tha le in zom na het zok asiam don ani anti thodu na tur in rem na hi India rama Israel ambassador Ron Malka Chennai na Malka le India Bhutan ambassador Major General Vestop Namgiel ten anziakani Israel Ministry of Foreign Affairs chuan rampani te hian kum tam tak chu in lai chi na cha siam turin aru ken in biang na po an lo nei fo to ti asoya in rem na an siam theita chu lomom ati thu ata lang Israel Foreign Minister Gabi Ashkenazi chuan Israel pom tu ram chu an pung zel ani ti in Bhutan ram ne na in lai chi na tur an siam chu Israel in Asia ram te thopuina ti nge bel tura me lungpui mo tak ani thu soi Prime Minister Benjamin Netanyahu poin Twitter a in rem na siam ani theita chu lomom ati thu soin ram dang te po thopuina le in zom na tha siam pui tumin an bemek ti asoyani United Nations Secretary General Antonio Guterres chuan khovel siklesa danglam chak vena tan khovel puma state of climate emergency puan adu thua soi in rini liam ta ni song pani December a United Nations Britain and France sarkar te huai hota climate ambition summit neya thua soya UN ho tu chuan climate change chungchanga kumnga liam ta khan Paris agreement si ani to chungin tun thlengin khovel chuan kong di kala zo theilo ani ati
Paris Agreement a hian temperature sana bithia chu 1.5 degree Celsius china siam tura ti a intiam ani marse Paris a an intiam na ti hi ti hlotlin alani lo ti Guterres chuan a soi ani carbon dioxide level al sang zela voina chuan industrial revolution hma lam a in 1.2 degree in alum to zawk kan kaldan phung kan thlak thuai lo chuan tun kum zabi chu nge hian temperature sana hi 3 degree chunglam ani theidon ani ti in khovelin din mun thalo tak a tong chho mek chu tuma in an pha thei lowang ati hei wang hian ram sang sang hruai tu te chu climate emergency puanga carbon dioxide level ti hniam tura thei top chu turin ngen angai ani ti in a soi Brazil ram mipui jinga COVID-19 vaccine lak du lo August thla 9% ani lain mipui ngai dan lak nu hnung bera chuan somni pani % an pung data full ha in kaliam ta in rin nia survey ania 73% in vaccine hi la kan du tuan soi lain adu lo tu hi 22% an punga 5% chuan thutlu nan la siam theilo tin soi August thla mipui ngai dan la ka hian vaccine lak du tu hi 89% an nia vaccine lak du lo thu soi tu jinga tam jok chuan China siam vaccine chu an pom lo ti an soi November thla khan President Jair Bolsonaro chuan coronavirus vaccine chu peifel pawh ni se laka tum lo ti alo soi to bawk Brazil a Sao Paulo State sarkar hnuaia Butantan Institute chuan China a vaccine siam tu Sinovac Biotech vaccine siam chu enchin na an nei mek a enchin hnung ber tur an zo hnai to ani ati India pahau saton to billionaire Mukesh Ambani chuan kum thar sang ni som ni pakhat kum chan ve hnu lam a chuan Reliance Jio 5G service launch tu mani thu puang Jio service nei tur Mukesh Ambani hian he service hi kumli vel akalpui chho ta meka India rama a ber number 1 ni turin hma an la meka free voice calling baka data at direct chip rate turin inbo sena an kalpui mek ani Ambani chuan 5G hi 5th generation mobile network ani meka mitinin an man tangkai jok tu le kong sang sanga manropui mo ni wangin hei hi reilo te a India rama service turin tran la mek ani thuwa soya India ram hi best digitally connected nation ram zinga mi ani mek ti asoi bok India rama hian Jio le service provider rang Bharti Airtel le Vodafone Idea te chuan 4G service an kalpui meka rampuma 2G network support voice calling le text messaging te kalpui ani bok India rama mobile network 2G era hun lai khan millions athum mobile subscriber an tling tua hei hi an ram mi puite a mason na sa takatlena he menuwa masona kal chho zel chuan mobile network 4G service a ron chho puin tuna hian India rama phone mang tu za chu vaibel chetel an tling chho ta bok digitalization chuan Indian economy le Indian society chu na sa takin a vor chho sang zela tuna chuan 5th generation mobile network chu kan ma chhop le ta mek ani tin Ambani Chairman and Managing Director of Reliance Industries Limited chuan a soi ani Iranian hmeichhia kum sawng pokomi Zombie Angelina Jolie tia hretla Shahar Tabar chu Holy actor Angelina Jolie hlimthla anga insiamin na sataka asik soi kwal chu social media aposa wangin nikum sang ni sompoku October thla khan man alo ni to a alo war chuan achung thu an rena kum som chung tanina tang tura ti ani thu The Guardian chuan ata lang Shahar Tabar hi Jolie ti ming chele ti mel hema puania athil ti hi cultural crimes and social and moral corruption ti apu telani bok ani hi an Jolie fan du kol ani angin a ang theyang ber tura insik soi kwal vel turian a thu ani thu soin self expression ani e atia alar pha ve lia
Instagram influencer lampoin a thil ti hi tanin art ani an ti sak boka ma se a to pathil thleng chu kum som lung in tan ani ta tho ani farm lo thar pathum du lo na lan tirin lo nei tu por sang sang chuan lung oi lo na lan tirin nor an la huai hot zel lung oi lo na lan tir na atan hian sahan jampur lo nei tu te chuan Rajasthan to Haryana border a tractor mangin Delhi panin kong an zoa hei wang hian Delhi le Jaipur highway chu khar ani heti lai hian chila a lo nei tu ten Delhi to Noida border an dan na chu an ti topa wangin highway pakhat ero hon ani thung tractor hmanga lo nei tu engemaw zatin Delhi an pan le wangin police te chuan Delhi ka pui chung an lu lo na turin Delhi le Jaipur highway chu a lehlam atangin an dang ani heti lai hian lo nei tu pol then ka chuan farm lo thar hi an thlop thu soin inri ni liam ta ni som pani December khan Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar an hmua Minister mutu lo nei tu pol khoi tu somni pakwa te hian sarkar lain farm lo a siam tar hi a sud le ni chuan lung oi no lo lan tir an tum thu an soi ve thung Prime Minister Narendra Modi chuan a kai hruai sarkarin farm lo a siam tar hi chanin ni som pani December inrin ni khan sarkar hmalak na chu lo nei tu te sum lak lu apun theina tan le an ei zon na a hlok zok theina tur ani ati heng dan ti hian lo nei tu te chu an thlai thar chhuah zot chhuah na kong thar a siam sak dona investment po an hmu pha don ani he dan thar hlok pui tur ber chu lo nei tu te an ni ati lo nei tu pol te hian ni som poli December tho tani jing daria ta tanga tlai daranga thlengin farm lo du lo na lan terin singhu border a chongai nor an huai hotani Sanuyukta Kisan Andolan ho tu Kamal Press Singh Panu chuan jing daria ta tangin lo nei tu por sang sang huai tu te chu chongai nor hi an huai hot te soya sarkar lai pui chuan he dan siam thatna tur rotna te chu siama se an pom theilowa heng dan pathum te hi sud vek turin an du ani ti soi an nor huai hot mek chu sarkar chuan ti top sak tum ma se boruak thatak noya lung oi lo na hi lantir chun zom zel an tum ti soi Delhi a rorelna Aam Aadmi Party AAP chuan an party worker ta chuan lo nei tu te thil phut an thop na lanterin chuan ngei ve ti soya Delhi Irrigation and Flood Control Minister Gopal Rai chuan party headquarter a jingdar soma tanga tlai dar nga thleng chungheya an nor thu a soi he wana hian party MLA le councillor 10 an telpui ani Lakshminder Singh Jakhar Deputy Inspector General DIG Prison Chandigarh chu inrin ni som pani December khan lo nei tu te norat thlopa wangin abang bana lekha a theilua Lakshminder Singh Jakhar chuan notice period ta thathum hlo ba ka area rang ta chu hnut che adu thua jiao boka he hi arang theyang bera an ha tanga atal chu theina tura te ni lo nei tu kanima sa police officer chu nu ka ni le chau voina ka din huna ka din thei chani ka pa in lo nei chunga le kha mi zirtir wang ani chumi ani wang chuan ka engkim hi lo nei tu te tan ani ti na soi Republican TV chief Vikas Kanchandani chu Mumbai a TV rating lem siam wangin an mana he thu boya man som pathum na ni to TV rating scam chung changa October ni ru khan Mumbai police te chuan false information report an jiagluta heminu hian an chui tan nga la hansa research officer Norton Driakor in complaint a thelu wangin FIR hi jialu ni Republic Media Network nei tu ARG Outlier Media chuan an group le an thok te humna tur hian Supreme Court angin na an ro thlen tua ma se hei Supreme Court chuan alo hnol tho thung Justice DY Chandrachud chuan petition lu chu ani phung hrim ma sang hle ti soin Maharashtra police te chu tu ma man rowa CBI a case on an du lo ani chuan an ngen na thelu chu
nu kirle turin ati hial Republic TV hekna chungchang an chhoizui nu hian Mumbai Police te chuan rating sang ber nei nia inchal Republic TV hian rating sang an ei theina tan hian thamna an pe ni in an soi Freddie laldin sanga lalma chuana fapa dor pui zelvenga cheng chu British Royal Air Force RAF athing thar nikum sang ni sompukwa October thla khan Freddie hi Inspire Agency khatla sauta in registerin ani hian application le thil ru tang boi puin eminu hian RAF atangin ko na tum ni adong ani COVID-19 sipui lengkara London assessment chi sang azuk paltanga Commonwealth ram sang inelna azuk paltanga ni Freddie ma hian lalming lua ram lu sau le lal khoi tluang luang mol te chu Royal Air Force tur hian an lo tling to a assessment nei mek mizo tlangwal pani London a an mek bok an vai hian IELTS coaching center spotlight dorpuya coaching class kalthin an ni Freddie laldin sang a hi kolasi marvenga piang ni in Providence High School zarkota pol som pani thlengkalin Government Aizawl West College dorpi veng thara BA Education azir zo le ani April ni sompakwa sang ni sompakwa dan dawa Mizoram lutum Rohingya meiche pariat Mizoram Police in Vaireng tia an man ta chu Vaireng te police in he tu zia lai thleng hian an lokola thlasom ni an kol to Rohingya meiche te nan soidan chuan Bangladesh rama Sabulara muna Kutu Palong refugee camp a omania April ni sompakwa sang ni somni khan an bazar tu chu mi tu ti hria lo ten motor a langin an phurbo ani chil chara tangin Aizola kalpui turin Mexico pa phuran nia Vaireng tia police in an lo man ani an mani phur tu Mexico khaltu chuan Zemabok petrol pump Burmese Rohingya meichia te chu lo lam tura hril an ni thua soi man an hi nuwa fast track court kolasi par foi an nia cheng somnga theu choi tir an ni he thu boi hi mihringa sum donna human trafficking nia hriat ni ma se police ten thul an chui zui nuwa po amo phur tu tak hriat ani lowa akai hnoya hian mi man an la nei lo Rohingya meichia te hi observation home emo detention center a emo Darlowin Vaireng te police station temporary detention a da ania atir lama laila pura tangin masdi important katin an ei tu le chome te an petrina tuna chuan an petolo an mani en kolna sen sawatan cheng engmazat manani to an omna chu temporary detention center ani wangin zelta nga khung be rem lowa dule mamo an nei renga wangin bazara an kal tu te po police in an ve na ngai hei wanghian police te anin dai lo pa an ha tho ko nga ati chuan op nia thu don ani Rohingya meichia te chungchang a hian sarkar lai pui chuan Myanmar sarkar ho tu te adorenga Myanmar sarkar pain tun hnai khan an zinga pakhat chu an rammi ani thu pomin an rama kir le turin phalna peto ma se midang pasari chungchang a in biang na nei zel ania file po home ministry lama athang mek ni in police ho tu te chuan an soi Mamita Divisional Forest Officer DFO PC lalchan nama chuan November ni somni pakhat sang ni somnia phai jaw kotlangin tut luidung an hum hal huam chunga bombanga sanga tam tham takman chungchanga Mizoram Forest Act 1955 noya District Court Mamita complaint thelu ani thu putalang Mami DFO in Conservator of Forest Northern Circle Scholarship nena December ni som pakhat sang ni somnia report pe ka ajiadanin tutluya bombanga sangaman chungchanga hian Assistant Public Prosecutor in December ni som pakhat khan Mami Chief Judicial Magistrate nena complaint thelua dan klochan chu Mizoram Forest Act 1955 Section 23 Clause 1 le Section 24 Clause 6 te ni Mami DFO chuan phai jaw VC le All NGO Joint Committee in November ni somni pukwa sang ni somnia press statement a siama MLA H Lalzir liana Mamit Block President H Lal Theng liana le midang 10 November ni somni pakhat sang ni somnia
tudluya bomhangin sanga anman thu talan ani tiaziak bomhanga saman namun reserve forest huam chung ani thu ziakin forest chungchanga dan bo chena a omnia alana wangin chuiji ani thu ta langa chuiji na tangin mi som pani in November ni som ni pakhat sang ni som nia riverine forest area huam chunga tudluya sai tlan lia sanga anman thu ziak bok phai zau khotlang hu mal chung tudluya bomhanga sangaman chungchanga hian police station a FIR thelu om to bok Mizoram sarkar chuan tunlai hian aizawl a two-wheeler taxi permit a pe chuak mek a tun hnaiah a pek chawi hi sangkhat zathum chuang ani tawh heti lai hian two-wheeler taxi khala ei zawng mek na chuan permit pek thar an tam awangin an ei zawna chhiat pa hle dawn niin an sawi transport minister TJ lalnuntlawng a chuan mi tam zawkin ei zawna an nei theina tan permit pe chuak le ani thu a sawi thung Transport Minister chuan sarkari mi tam zawkin ei zawna a nei a duh ti sawiin sarkar hmate awang tawh sia chu wangin mi tam zawkin ei zawna an nei theina tan two-wheeler taxi permit hi pek chaw le ani mi tam takin ei zawna tan tangkai taka an hman ngei kan bei sei ati TJ lalnuntlawng a Transport Minister chuan venkil khawdawa chuan bus le taxi hman mai tur awan thu sawiin two-wheeler taxi hi hmun tam taka chuan ala tam tok lo zawk ani tin two-wheeler taxi hman zungzung tur a tam chuan lirthei nei te puin an ken chhuak khat phain traffic jam thlengin ngawng nei se kan du ani ti two-wheeler taxi a tam chuan mipui tan veiwa a ol sampa tur thu a sawi Transport Minister soidanin tun hnaiah two-wheeler taxi permit pek chu ani leon pawh khan opposition MLA te pawh kwata pek vek an ni Aizawl two-wheeler taxi association ATTFY2 te chuan tunlaiah Mizoram sarkarin two-wheeler taxi permit a pek chhuah te chu an hriat thei chinah sangkhat zathum chuang ani tawh an ngaia Transport Minister an hmuh tumin Minister chuan permit pek chhuah chungchang chu sarkar kut ani thu le sarkar kut a dak mai turin alo hril ti an sawi Transport Department official te chuan sarkar hotu te tanga two-wheeler taxi permit pek tur list department in adong ti sawiin list masa local kan print chuak a sangkhat zathum somli pali ani a hnuah amala local awm le zau zawa a zat chiang taka sawi a hara avaya pek chhuah tur zat pawh kan sawi thei ri lo an ti Taxi Service Association ATTFY2 te soidanin aizawl a two-wheeler taxi service lai zali somkua porkoma ATT member zaruk somria tan om two-wheeler taxi khaltur hian ATTA member ni angai awangte taxi pakhat chu mi pahnih pathum ten an khal thin awangin member an tam pha niin an sawi sarkar hmasa chuan two-wheeler taxi permit pek zat tur chiang taka an hriat thu ATTFY2 te chuan an soya tuna sarkara erawh chuan permit pek zat tur an hriat thei lo thu te an rin nan chuan sangkhat zali aipua an tam a rin thu a sawi bawk two-wheeler taxi nei mahnia khal chi lo an tam thu sawiin ATTFY2 chuan tuna service mek ah hian two-wheeler taxi pahnih pathum mai ni lo pathum pali nei te pawh an awm an ti ATTFY2 te hian two-wheeler taxi service lai zali somkua poruk lai chu inrin ni le sarkar official ni a pe chuan tlan na tur an hriat mang lo thu te an in tram chhuah tan mek laia permit sangkhat zathum chuang sarkarin a pek chhuah le awangin an ei zawna kawng a ping hle dawna an ngai thu an sawi two-wheeler taxi pakhatin nikhatah cheng sangkhat zathum atanga sangkhat zanga inkar vel an hmu tlangpuia taxi nei tu ten cheng zaruk vel an hau tlangpui ti sawiin petrol man baka a khal tu ten hlo an nei ve thin tian soya chhungkaw ei zawna tana hmang engemaw zat an awm ti sawiin sarkarin permit a pek tak teuh awang hian two-wheeler hral an awm phah nual tawh ani an ti ATTFY2 te chuan pawl kan ding ve a ding lo ila chuan slipper nen an service mai ang ren mu mal pawh nei lovin an kalang tir lo awm an ti a an pawl chuan in thunu na le in von na tha tak an nei thu an sawi